Hola tuntu ma chuan puitling quiz kha ti leng on Hola tunai I an tak wang a khan asam rong kha enge le a eng nge a bol nge adum kha ti kani Hola tunai I an tak a anung zo ka ding ke ko ha kong kha enge le a eng nge adum nge avar adum ani Hola tunai I an tak nu sam rong kha enge le a eng nge a pol nge adum a ol thei khop mai Hola kha po kha indo kha to mai theya a kom nu number za thai nge le number som pasari ani Hola tunai an ta ka bola me ke apani na kha engka lang nge de a eng nge pol nge sen a eng ani Hola tunai an ta ka mi khing pakhat lem lo lang kha engka lang nge a eng nge pol nge sen a pol ani Tuna mai chia lo lang zo chia ke ko ha kong khai nge le adum mani o ava ka trial kha Hola tunai en tap ui te khan ko ka hang e halo aha ni Hola tuna khan akua lu chat marbul kha engka dar nge le a pol nge sen nge eng a sen nani Tunai en zo tak chia mei chanu khan mark sa khrenga engka dar nge le adum mani Tuna sai niom tak an bual na pipe tuya an kho na kha engka lang nge a pol nge eng nge khring a eng ani Tuna lipstick ho kha ka langai nang veken kinang vek lo ni Hola tunai en zo tak chi hnunga khan mei chi pakhat lo ve chu eng thuam to rong nge hak le avar nge dum nge sen avar ani Tunai en tak kha en zan nge pathum nge pali nge panga pali ani Hola tunai en zo tak chi akha na sambuang zo kha I en mai ya ding lampang nge vei lampang nge abuang ve vei lampang ani Hola tunai en zo tak chi nu kha mai ko kon vuang nge vo lo le
Ola tuna kong hloi pa khan eng rong nge hloi le a eng nge hring nge adum ma hloi ni ola ka tizong ka ton tu makan en the chen ta se video danga in mol effect kan tum don ni au chuan ton la ya pathian thuai nial na na sa chuwang chuan eng topic pi ka mo hi chu in nial ni lovin ka va zo chiang ve chak deu em o ti kan o mani chuan phone nam taka hian lo text la trampui dan tu chak lo ngai to lon nia in zo vai chu long tu kon so ya em nghe là môi